A Divine Revelation of Hell, Hremhmun Inlarna, Ziaktu Mary K. Baxter, Letlingtu Hmar Malsawma, Bungrukna, Chhunzawmna. Kan kalsan lai chuan ramhuai ho khat dang chu kuang lam pan chuan an chho va, fit thum vela sang an ni a, puan dum sinin lukhum dum an khum a, he thlarau hi an inhrem chhawk a ni. Kan zah hian eng emaw chang chuan kan dik lohna pawh pawm duh lo leh ngaidam dil duh lova chapo taka kan awm thin zia te ka ngaihtuah a. Kan sim duh lova, mahni kan inngaitlawm duh lova, keimahni chauh hi dika inhriain kan kal thin a. Mahse ngai teh, thlarau hremhmun hi tak tak a ni a, khawngaih takin chu hmunah chuan kal lul suh. Isua nen chuan hmun awl zim te ah hian kan kal a, lungte hretin a khat a, a kha tawkin lei leh lunga siam bang hniam tak hi a awm a, lam hona pindan lian tak tiat vel tur hmun pakhat chu eng deuh mai hian a chhun eng a. Isua'n ka hnenah, Ka fa, Satan hnathawh te chu lo en rawh aw a ti a, hei hi ka hmuh leh hriat tak chu a ni. Hla mawi tak ri hian boruak chu a khat a, tin lamna pindan lai taka chhuat eng tak maiah chuan hmeichhe lam mi hmeltha tak mai panga hi an lo lam a, tlar khatin an ding a, hla rem chuan an lam ho va, an lam pah chuan an nui a, hmeltha in elna hi a ang hle a, hmeichhia te chu an nalh hlawm kher mai a, an nalh em avang chuan a lem te pawh an ang rum rum mai. Chutiang taka mawi chu hre hmunah engtin nge an awm theih chu aw tiin ka ngaihtuah a. Chung hmeichhia te puan sin chu a nalhin a man a tam hlawm hle mai si a. Hmelma te hemte pawh nei lo lal fanu hi an ang a. Anmahni nihna reng reng chu tha fawmkim hian a lang a. Hre hmunah chuan enge an tih ve ni ang tih ka ngaihtuah a. Sual awm pawh hian an lang lo. Mahse, hmeichhe dan remin an lam a ni tih ka hre ta nghal a. Meial te chuan an taksa nalh tak tak mai te chu a hliau chhovin a hliau chhuk a. Meialin an taksa a tuam hlup hlup lai te chuan an nui a, an kang lo va, na pawh an hre lo. Vei leh khatah hla chu a tawp thut a, lamna pindan chu a reh ta thuap mai a. Hmeichhe hmeltha lam tlar chu che lovin an ding a, mi tuin emaw anmahni a rawn pan lai chu an lo thlir a. A hmaa ka lo hriat tawh zawng zawng aia sul rapthlak zawk chuan pindan chu an ti khat ta a. Tin, mi pakhat thim tlat hlimthla a inthuam hi a hnung lam ka va hmu a, a hnung hmichhawn a lukhum dum leh kawr fual sei takin a inthuam a. A sirah chuan midang pahnih an awm a, Isua nen chuan an hnung lam min chhan ve ve a, min hmu thei lo tih ka hria. Isua'n lo en reng rawh min ti a, hmeichhe hmeltha te chuan chu pa lamah chuan lukun a, Chibai Satan, Chibai Satan an tih avangin sualawm chu Setana a ni tih ka hria. Setana chuan thu a han sawi a. Ka fanu te u, ka thupek te in zawm a, tunah lei chungah ka duh zawng ti turin kal in inpeih a. Thim thil tih theihna chu in hnenah pek a ni ta e. Tin, in hnathawha puihbawm tur cheuhin hrehmun thil tih theihna zawng zawng chu in nei e, tiin. Sual fahran mai hian Setana chu a han nui a, Tunah ka thil tih theihna ka hrilh leng che u. A ke pakawia ka thu inzawm loh chuan inchunga lo thleng tur chu ka entir dawn cheu a ni, a ti a. Setana chuan an chungah a bante a han vei a, anni chuan amah chu an au va, Aw khawngaih takin ti lo hram rawh Setan, i thupek chu zawmin kan ti zel ang, khawngaih takin Setan min hrem suh an ti a. Nimahsela Setana chuan a ngaithla duh lo. Heng hmeichhe taksa nalh deuh mai, hremhmuna taksa thi leh dang bim bema an han chang tan chu mak tiin ka thlir a. A hmaa hmeltha el tiang hlawm kha hmelchhe thei tawp, luak ti chhuak maiah an chang leh zo ta a. Taksa nalh tak te chu keh darin mitthi ruangam tenawm takah an chang zo ta a. An ruangam chu ramhuai leh thlarau sualin a khat a. An pumpui atang te chuan rul lian leh sei pui pui mai te chu an lo chhuak a, an tleng zul zul mai a. Isu hei hi enge a awmzia tiin ka zawt a, Isua'n min chhang lo. Hmeichhia te chuan, Setan khawngaih takin kan taksa nalh te kha min pe kir leh rawh, i thu kan awi ang tiin an dil a. Setana chuan a ban a vai a, a nui uar uar a. Taksa thi ruang am chhe tak tak te chu. Hmeichhe nalh leh hmeltha takah an lo chang leh ta a. Setanan an hnenah, Min ngaithla ula, ka thu awi rawh u. Chutichuan heng taksa nalh tak te hi in nei reng thei ang. Tunah en rawh u. Ka sual hnathawh tur te chu ka entir ang che u, a ti ta a. Setana vei lama mipa chuan a ban a han phar a. Chhak lam bangah chuan thil eng deuh mai hi a lo lang a. Bangah chuan milem chhuahna puan zar a lo awm a, puan zarah chuan hmun tin mai hi a lan dan pangaiin a lo lang a. Setana chuan, Heng hmunah te hian kalin cheng ula, mi pangai angin thil ti rawh u. Mi tam tak bum ula, a tam thei ang ber Pathian hnen atangin hruai bo rawh u. Ka lo thlir reng dawn cheu a nia, in chet dan tinreng chu ka hre vek dawn a ni. Tuman an hmuh chhuah loh nan che u fimkhur ula, ka veng reng dawn che u a ni, a ti a. Setana chuan milam chhuahna puan zar lamah chuan a ban a han phar a. Chutah chuan khawpui kawt thler te, zana intihhlimna hmun te, dawr te, chhang siamna dawr te, bungraw zawrhna dawr te, tangka dahna in te, inneihna te, thil zawrh pawng lak lai te, biakin leh khawvel rorelna in te a lo lang a. Chung zawng zawng chu hmun pangai chiah chiah hi a ni a, tin hmun dang tam tak pawh a entir a. Mi tam tak in bum ang a, thu tak atangin mi tam tak tluk tir a u. Khawvel pumpuiah in kal ang a, ka hna in thawk ang a. Tin, chanchin sawi turin ka hnenah in lo kir leh ang. Tanpuiin ngaih chuan puitu ka rawn tir ang. In thil tih theihna hman kawngah chuan tha tawka ka zirtir ang cheu khan in ti ang a, in va tih tur chu thlarau min rawn hawn a ni. Anmahni chu aien te, sakhaw dik lo zirtir te leh kal sual tur te in in thlem thu thei a. Kristian chak lo te chu tisa sualna ah in hruai thei a. Pathian thutak rinhlelhna kawngah chi in tuh thei a. Mipa leh hmeichhia te chu Isua Krista chanchin tha atangin hruai bo ula, in theih phei chuan ti chhe vek rawh u, a ti a. Dawhsan sang tak pakhat hi Satan hmaah chuan an rawn hung a, a chhungah chuan lehkha a awm a, chung chu Setana chuan a la a. Hmeichhia te hnenah chuan thil tam tak a chhiar ta a. Thil thenkhat chu ka hrethiam a, thenkhat chu ka hrethiam lo tawp mai. Setana chuan a sawi zawm zel a, Chawlhkar khatah thlarau pakhat thlang chhuak ula, an thlarauah chuan chawlhkar pum thawk rawh u. He thlarau tikhaw lo tur hian chawlhkar thum ka pe ang che u. Tin, a chanchin min rawn hrilh leh rawh u, engmah in tlachhem lo vang. In hman atan hausakna tawn taw a awm si a. Thlarau inmanna chuan thlarau dang tam tak a man leh thei a ni tih hre reng rawh u. Thu in awi loh chuan nangmahni nihna tak tak khawvel hnenah ka tarlang ang a, in duh ang angin in lan dan in ti danglam thei tih hre reng ang che u. Hlawhtlin nana in mamawh apiang chu ka rawn tir zel ang. Tunah kal ula, ka hna chu va thawk rawh u le. Thla khat chhungin lo kir leh ang che u, a ti a. A ban a han lek pah chuan Setana chu a au a, Pathian ka dawvanga ka hneh ang tiin. Tin hmeichhe hmeltha deuh deuh mai te chu lei lam panin an chhuk thla ta a. Ka han en a, hmeichhia te dinna ah chuan mei chauh a lo awm ta a. A hnena mipa pahnihte hnenah chuan Setana chuan milem chhuahna puanzar chu kawkin, En rawh u, Pathian ka hua, heng ho hian ka tan hna tha tak an thawk ang, a ti a. Chung hmeichhe hmeltha tak tak ten khawpuiah te, dawrah te, biakinah te leh zu zawrhna inah te hna an thawk a, sual rawng an bual vel chu milem chhuahna puan zarah chuan kan hmu thei a. Hengte hi hruaisualtu thlarau, hremhmun ramhuai lei chunga a vak vel te chu an ni a, mite lah chuan ramhuai an nih an hre si lo. Ramhuai thil tih theihna hi tak tak a ni tiin ka ngaihtuah a. Chung hmunah te chuan an theih apiang bumin an chhuak tak tak a ni. An bum a, dawt an sawi a, an ru a, Setana zirtirna siam turin an bei a ni. Milem chhuahna puanzar chu a bo ta thuai a, tin ka han thlir chuan Setana leh a hnena mipa pahnihte chu mei khuluih ang mai hian an ral ta daih a. Tin Isua'n sana lianpui, khawvel pum dap hi mi entir a, a chek ri pawh ka hria a, a dar kut chuan dar 12 hmun a hnaih tawh hle a. Tin a minute kut dar 12 rik hma minute thumah a din hma loh chuan a minute kut chu a kal kual a, zawite in minute kut chu dar lamah chuan a kal a. A kal pah chuan a chekri chu a ring tial tial a, khawvel pumpui mai hi a khat dawn ta emaw tih tur a ni a. Pathian chu tawtawrawt angin a tawng a, a aw chu tui tam tak ri ang a ni a. Ngaithla ula bengchhir u. Kohhran ho hnenah thlarauvin a sawi mek hi. Inring rengin awm rawh u. Inrin loh laiin ka lo kal leh ang a ti a. Sana chu riin ka hria a, dar 12 a ni. Mo neitu chu mo tan a lo kal ta e. Ka thian, Krista lo kal nan i inpei em le? Nge, vawiin chuan ni rih lo ve, Lalpa i ti zawk. Amah chu i kovin chhandam i ni em? I sima vawiin hian amah i koh chuan thil tha lo zawng zawng lakah Isua'n a chhandam thei che a. A chhandam ang che tih hre reng ang che. I chhungte leh i hmangaihte tan tawngtai la, a tlai luat hmaa Krista hnena an lo kal theih nan. Isua thu hi ngai teh, Thil tha lo lakah ka hum him ang che a, i kawng zawng zawngah ka hum ang che a, ka chhan dam ang che. I hmangaih te ho ka chhan dam ang a, vawiin hian min ko la, nung rawh a ti asin. A tlai lutuk hmaa thutak chu in lo hriat theih nan he lehkhabu chhiartu zawng zawng te u, mittui tam tak nen ka tawngtai sak a che u. Ka theih tawp a thain ka hmuh leh hriat tak zawng zawng te chu tarlan ka tum a ni. Heng thil te hi a dik a ni tih ka hria a. He lehkhabu inchhiar pah hian sim a, Isua Krista chu inchhendamtu atan inpawm theih nan ka tawngtai e. Lalpan, ka la hun e, hetah hian naktukah kan kir leh dawn nia, a ti a. Chhunzawm zel tur a ni e.